kama hian tuna kahlaron sak turahi Zoram auna hla Zoram mi puite aram chung din tharle siam that angai to awanga hetilai Rihdîl la Pathian programa Pathian in hun rem chang min pe na azara kahlaron sak turahi Pathian hmaah Pathian hnena kahlan na ni selangin Pathian hmaah mishing hmaah nilavin Pathian hmaah karon hlan ni sela ni o Zoram moi ti hla tin Pathian hmaah kahlan rual lin mishing hmaah kahlan lo tila mishing kema ani tetan tho ani awangin chu chu Pathian ina namin tho sak na tur zokin mishing te afa te thinlunga namin tho sak theina turin le hetilaya Rihdîl muthaya tilai kama Pathian ina rong bolna min han man tir na hian Pathian hnena tuna hian he lai ka hlananga Zoram mon wanang thari ni zan tan chol toro thak lang ni chuak chuan min dong en ta e Zoram mon ka pian ka silin na chatuan lang zia joy hmaah le Lo
Zoram thì mà thiên tỷ tê bàn sana em thua mà cái như thua mà hung ta nằm đằng xa khô lang vườn tu tê dùng chùa ô ăn hay lệ truyền mà người tu ao kan zai zate Pathian in shia sakring ani ti ka shia ta bangin Pathian ne alom thu ka soye